chuan guitar lesson thar kan zir lenga JT Production November 29 ka thin lung mutu ti kha nia tun hai lo kan haram chok ani chu bangin thiam du te kan lo om takin kan siam don ania JT Production kha chuan F finala F hi midang tam tak ta na har thei awangin ke chuan ol sam theyang berin di in kal don ani di in kalanga chuan aniama A chuan asanga G khamite chord pathum chu kha mang dona achanga hian D le A chu kha mang dona G kha chu athun na vai khat ka mang dona ni tuna a chord progression kal dan tlang pui kan hriat thiam theinan kalo sachinanga tuna kan lo sachinanga kan in to na lam tua amoi wang he ti ta kai su na ko ai hi kon thu ka hria to a ker kha ma min kan me kha lo li si kha a chord progression kha kan hre thiam o D le A chau kan hmang ani kha chuan a thun kha lo son tai la thai se ni ka cha ki lo na din na khen tu ti tu ni khalai kha kan hre thian tu rangai la vel top khe ngai kiang om tu a se kan ta ra ang tia khan anga khan ji aluta ra ang ek tika ma kan thei ve lo tu athuna na thung chuan a chord pathum khan kan mang ta ni kan hre thiam tu ra ngai la ti chuan a strum dan kha lo soi le tai la la hi astram dan hi on le mem maya astram dan hi ka sei le du chu kan thiam dan le ke mani na kan hriat thiam dan turang khan stram tami tapo nila apoi na em lo ma se a shelo tan ka lo si don ni up down khani top mai up down se abultran tura khan ka down masa kha chu kan hre thiam mai tura ngai la du chuan up down poti ngal thei du chuan down ti poti masak thei down up down ti pon thei a du chuan up down ai nang reng andi kan du than zo khan me kha chu chuan khati zong kha nia ka video te hi min lo download sak mai lowin khonga in min lo view chhuat sak ve ram la kan tram pui ton ve theina nia video dang ka siam zel theinan khonga in min lo subscribe la chuan a thai ti chuan min lo like sak ve nge bok la chuan i ngei dan te ka hriat theinan comment lama khan min lo hriat tir bok don ni o ka video i lo en awang kan lo mai